Phawngpui tlangah kan lawna kan pi leh pu te emaw kan nu leh pa te emaw zana thon thu min hrila atuka kan soi chhawn leh chuan unaw theuh pawh kan soi dan leh hriat dan te tlemin a in ang lo thrina chuwang chuan unaw thon thu soi ma dang an lo ti thin renga chutiang deuh chuan tuna ka soi tur pawh hi ka hriat dan leh ka hmuh ve dan te ka soi dawn ani a diklo leh soi sual pal te ka nei ani chuan min lo hrethiam dawn nia Paul ruk kan zirlai hian ni tain ka hria mizo subject a Mizoram atlang sang ber Phawngpui tlang chanchin kan zira atlang omna hmun le a chanchin hrang te National Park ani ziah te le ram ngadur pui main abom luk thu te ram sachi hrang cheng te le aram vela thil tro te kan zira tin he tlangah hian Mizoram chawa om ram sa le sawa te nim dam doya man chi te a om thu pawh kan zir tel boka ti chuan a top kharna chuan hetiang deuh hian a in ziaka thatakin lekha in ron zir chho zel anga in lo puitlen huna he Phawngpui tlangah hian in lakal ve anga ram mul damdawi mizo damdawi te hi in zir chiang anga damdawi thatak siam chuanan te in la hmang dawn ani ti in kha hunlai khan len ve thuaya he tlang hi fan ve kan chak thei em a kan lungti leng tu ber pakhat atling ve hial thin ani kha he tlang hi Mizoram chim chak barmaram ki depa om ni in Lunglai district ami ani hming hi pawh tong atanga lak ani a pawh tong han ti hi history in zia dan history zirlai bu tong kam kan hmang ve mai ani hi a koi zong in lo la Phawngpi phawng ti chu phul ti na ni a pi chu pui ti chuan Phawngpui ti om zia chu phul pui ti na ani a san zong hi sea level atanga te in fit sang sari za lai ani a thlasik lai phei chuan atlang chipa hian vur te atla thin ani ome tin he tlang hi ral khat atang chuan alang pol rui maya chuwang chuan sap missionary te pawh khan Blue Mountain tlang pol ruai an lo ti pha ani Mizoram atlang sang ber Phawngpui.tu chu lengteng kalam dan hi dikem ka hrilawa lengteng ti tur nge lengteng fit sang sari le somnga ani a Mizoram marchak Murlen Wildlife Sanctuary om ani fit somnga chawin an thlaw ani chu hunle ni te vei zela pathian kai hruaina zara Paul te kan son chho ve zela Paul som pani higher secondary school kan thlen ve meu chuan kan tet lai kan kal chak na em thin Phawngpui tlang kalna hun rem chang aron in her chuak ta Mizorama High School om masaber Mizo High School anua government higher secondary school tunah Mizo Higher Secondary School nita hian Paul som pakhat kan ni kum atang khan co-curricular activity CCA dinran ani a activities hrang zinga kan tuina ber adventure club a ngei mai chuan kan tel ve a hemi kumpo hian react tlang le pasal thra khuang chera puk ailong le bairabi te kan tlo to a Paul som pani kan ni kum chuan project lian tak mai Phawngpui tlang Blue Mountain kaltur ti thom awm ta kan phur zia mai chu ma se hmun te a hla ram ngo pui tak ani awang hian a phur zual tak le atlin tur te chau kaltur ani poisa tho hnem te angai de ubok nen mun danga kan kal ngai to chuan mi po kan tam vak lo ama fe atangin kan in bot saya in lak fit ve tok hle te angaya tin eng po a cheber po lo thleng pal thei ani a chunga te chuan adventure in atum le adin chan ang takin zam lo le hoi sen taka harsat na ma chon ngam turin kan zir tira bas ma tar tur banner te kan boi puya kan chu mani tlai school ban vek to achon ke ni ho chukon om fola kan principal in thucha asoya ti chuan kan trin ta a December ni som pathum sang ni pali chuan jingdaruka high field McDonald hila kan kalkhom sanga kan va in mi som ni pathum zirlai mi pa som pasari le meichhe pathum baka zirtir tu pathum kan ni ti chuan kan bus hire Aizawl city bus la thar thaveng vong double door chuan kan tumram panin min Christmas ata na in puacha mup line kan chuak ta ani
kan hlimin kan van phur tlang tak em guitar nen kong tluanin kan zai chowa achang Christmas late kan play a atu hrimin aizol mi school no pang hi chu aizol bak pel ngai lo kan ni deuh nok hlom zela hemi trumpo hian tuirial kan thlena tangin thla kan la ngal mol mai ani ti chuan kan tlang chho zela dar long tlang te kan thleng phea zirlai adventure le mizo history lama tuite kan ni boka kan zir tir tu tela helama tui mi an lo ni bok nen dar long tlang lel savungan chak anor dona akaina tlang kan thlena tang te hian soitur kan nga hle mai atak nge kan thil zirte kan han mu chho zel mai chu aman hla du hle ani tlang dung theng thanuam tak lunglai Phawngpui National Highway number 54 a chim lam panin kan tlan zela chuta kan chaka Troy tlang wildlife sanctuary Mizoram tlang lian ber tia kan riat thin kan han ep le sia maya mit avan tlai tak em kise tun ma in lunglei lama kalova zin ve to avangin kalkong vela hi chuan kami khol lutuk lem lo chingchip daya mizo history a riat lo tak sakle thlang in do laia kho thlang hoin kho chak nula mel tha hming thang Phawngpui an thana kon te chutlan pa in kanin ko hmuwa chingchip a chuan cho kan ei ni ta in ka hria tuk chuan atoi zong han soi porila kho fiber lo mandong thin tu chiatlang khuwa kan tlan pel lai chuan lo mandong tlak an ni ziah kan hmu mai lo pangzol khuwa kan thlen lai chuan malta ho hlalar ka uliana pangzoli thlen chuan ti hlaka war fashion kan saduar duara na thil pel kut kok atangin National Highway number 54 chu pen sanin Mizoram luilian ber chimtui puilama kan her thla a dar zo kaya chuan chun thingpui kan in ani ta ome ti chuan Mizoram luilian ber chu marbot longin kan kalkai ta ani helaya kutkok kan ti hi atluk dan hi ka hre chilo na thil pel ami hi ka thluk sol chon min lo ngai dam don ni min lo thathiam don ni kan tlan zela leilet mun zau tak omna south van lai pai kan thlen chuan leilet la mungai lo kan thren te chuan hmunom anti he ho hlom hle kan tet lai leilet mu thang viau ni mai la ke po zep lawa chuan ka mu khat boka ka en du ve hle tho mai khuwa chu atlai rui to a luipui ruam lam te chu athim lek to a tlang chip lam ero chu ni tlatur zungin aron en sen deuh phut loma thlasik lai ngang ani avangin khuwa chu aron vot zual senga Christmas la eichel mon kimin tang at maya asak chu bas room ri ham kara chon kan ngai thlangiai loma chu lo chu thom dang om lo kan pan beri sangau khuwa Lunglai district ani a akong hitun ma chon jeep road ani trina kan kalhun lai po hian truck road choni to na in a chelai la tam ve tho mai zandar kuan in ka hria kan bas chuan kong zo sualin luite kan tanga kan han nam naka athim si anal bok si ma se van nei thlak takin kan nam chuak rama kan bas headlight chau chu eng om chun ani maya motor dang po kan tok manglo achang chuan ral khata eng khuai moni eng tiar hi chu kan mule zoi thin ti chuan sangau chu zan lai trepa kan thleng ta rama aizola tanga ti felsa thlapangin kan re an tur chu sangau kho chung tlang thengthon wom taka an guest house a tourist lodge an ti zok emni guest house tin ka soizel mayang ani bas a thlen thelo avangin ke in thim kara kan pan chawa kho volai ani a puan tho ken lumangai si bedding ri tak maile bek por tha tak nen kan in dap chawa in fit chuangai du hle mai kan thlen kim chuan ei rong kan han bol chop le chuka atlai to boka a min lampo ka kan ngai tu to lovin ka ria cho a hnuai lam kang deuh le a chung lam la bu fai deuh ka kan lem liam nok me kan chame chu dal min chiang man me ulo ma se sa em si kha ani a chuta chuan sanga trin bur engemaw zat kan thlaka kan puar lo po ka hreta lo adventure club kan niangin heng huna po phun noi lo le chel taka tor thiam kha kan in zirtir dan ani miawa adventure tri ani top mai khuwa chu vot em maya kan chau tlang bok nen mi pa ho pe chu in sil pe ya bar po kanom lo
hmeichhia ero kha chu hmeichhia tih taka an va in sil hlomin ka hria Phawngpui tlang bul lok huwa kan awm tawh a kan riahna lah hi a han falin thinga ding thim khup mai bawk si a bang vela ala chuan Phawngpui tlang a awm ramsa chi hrang hrang le mantar chuai mai a khovo wang hrim hrim baka pawna va chhuahlat vak kha chu kan chak lutuk hlom lo niin a lang zanlai pel dora chuan kan in sing sa fel thei hrama kan chau tlang bawk nen kan muta bor hloma atuk zing dar ruka chuan kan in peile at to a tual zola chuan in line in kan sarmanunan thu a soya kan chet chhuah dan tur kan bedding le kan thomhnaw zong zong chu hnut chhia tur ani a zangkai takin bek te a kan momo tur zol pui torchlight te chem te le tui te camera le tul dang chau ken tur ani tin chin riat ani lo avangin korlum te chu kan pai tel boka tram chol pal thuta ei tur nen sangau hi heng lai che vela an kholian ber ani a heta tang hian tlang chipa kan ei tur te ken angai avangin jeep pakhat hire le tur ani ti chuan chu jeepa chuan kan vai kan len don silo avangin meichhia le zirtir tu te le chung ei tur vel boipui turin mipa pathum li vel chung tura ti an ni a mipa zinga tang chuan a fit le angai tu om lo tur deuh nin ka hria ke kal tur min thlang chuaka abang pathum li vel chu motora rontel tur te chu an ni kenia ke kal tur ho mipa ho chu kan han phur hlom mai khopa chunglai ram kong chia le kham sang tak tak kara jeep trong lam to a bung ro boi pui ngai le khuwa po hoi theilo le ka kal bok bo ai chuan thian hoa ke kala chunglai ram moi le khothiang tak mai zalen tak han chuan pa chu kan thlang fe zok ani kan ho tu ta chuan thu tha taka min cha nu in Phawngpui tlang chipa far park an tia forest department rest house an saka in hukhom turin kan ar ko chhuah ve ta top mai ani kan chuak tan chi ti atang chuan kan phur lutuk hi kan za chung hloma kan sa hok lutuk to ani atir chon kong hrul zela tlang dung pangpera nak pek dewin kan kala khochak lam chong zong chuan kong chu oma thlasik khowat thiang kuk noya chuan ral khata barmaram chu alang ruya sangau khopa ramwak tur hi kan kalpuya chu chuan aram vel le kong chin te chu chip chiar takin min thrila khochak lama tlang lang rui mai te tlang nu pachan chin te thing tlang khote ral khata lang vau te chu min hril fia zela mit atlain abeng war thlak hle mai chung zinga chuan cheu ral khuwa chuan karil ro khoi tlat peka engwang nge phei chu ka hrilem lo na in a khom na tlang le a kho hming chon kalunga ti leng ve tlat mai kan kal chu atir chuan a hu hovin kan kala sentet fiang ni ta in ka hria cholo chuan chu khoper tareu te zo khuwa tak mai ani a chuta chuan thla te po a hu hovin kan lala chuta tang ero chuan jibro ta kala Phawngpui tlang bul thut tak tak han sang deuh hlek to a khotop ber thal tlang khuwa lama kal lovin ramwa konga kan pengta a atir chuan chu tia han pen mai chu bo te po kan hlau de urum ruma ma se a khomi te khan ramwa konga kal zelin tlang chip atlen chho thei thu te kha min hril ngun boka ngai chu a thale deuh thian te nen po kan kal ho hlei thei to lo a thanin khotli ri deuh an du lain a thanin chho thuai an du a then khatan lo chol du a kanin kal pel tania inuaya pathum li vel lek lekin kan kal hrang ta hlom ani ho tu nei to lo na chu a thurual thei to lo ani ber tlang sang lam pana cholira kalia te lo chuan khu avo em avangin kanin hak lum nen thlan ero chu atla har shepa thil mak tak mai pakhat chu he Phawngpui tlang hi sakele savom tamna ani a tiger reserve ani reng boka atlang ngodur tak tak thim khup mai in ran don hnaya bong tla sup mai anom tlat kha ni thal tlang ko ho bong nge moni sakei noron ei phone ania karin ni forest reserve tak tak tlen chho don chuan abula check gate le ha cholna tur in alo oma chu jeep kong rula ani le to a ta chuan kan ma kal kan thian te pathum nen in muin thla te kan la hoa chu ta tang chuan an ni chuan kal hrang le ta a an zinga panita chu NCC ho tu le C certificate po nei phachin ngat an ni a anin ti huai ve deuh po ni ma na a ma sabera kalan chu tlat
ke ni chu thian ho pali kan nia in classmate vek section khatami te kan ni kan chho le deuh chuan ram ngadur tak taka kan lut chhota thing chang le upat mel to tak tak chu ading ngil khupa leilam ero chu fai hun thunga nim nok tro eng ma omlo na ro tlanuai chuani mai kan pipu ten chura rual ngo an ti ang tak tak hi ani ome ram pui tak tak ani thing chu sang tak tak adingin anuai chu athel hun maya mun sang le ram vot ti taka thing tro te po chu ram vota om chi thing mul nei te far thing te an in deuh nok lom a then te chu ar se kai thot khopa upa te po an ni ma na chutia aram om dan velin ngai ati that to lo nak lai chuan kan kal le dewa kong sir maya thing pakhat sang fea chuan signboard ati hena lo in ziaka beware of tiger and bear in veng phim kuro ti hi chut khati lai tak khachon arukin kan ip deuh choi lomin ka hria kan thian pa pakhat opio of veng hlui chuan beware of tiger and bear ti chu mizo tong chuan in veng phim kuro tina ani chu o ti in phim tu an tho tak na in zata kan nuya har du hle aram moina vel po chuan mit ala thei to lo chuwa chapa kongsira vaivut dur dewa te chuan akhat tokin uile zo te ken hniak ang chi lian fe mai uile zo te tak tak hniak ni lo ti hriat ngoi hi kan hmu fo le ngal mi pa ngai tan chuan ni chuna signboard a kan thil chiar to nen khan eng hniak nge ti chu a hriat reng mai ha Phawngpui nei em lo hian thlan phim atla du trep ani kan mit chuan kong sak le kong tlang malam le nunglam mel chen to mai mun khat lai a chuan thing ro mak sak deuh mai a chung lam korong hi adinga chu kan thian te pahni chuan an lom em maya a koronga te chuan va in no in thla te an lavel kini kan thian pa pakhat ruat puya of mau bawk nen chuan thing tlangah kal ve photo aram walam chanchin in ti hre ve ang reng kan ni a chung lai sakei ke hniak om nuai kara thla lo lak khot lai chu tul kan tilem lo hle mai ngoi rangin man mo ru takin kan kal zela kan thian panin chuan ma kan hruaya a chem pai chu phoisa a ke po ka kut chuan ka chem phung chu ase deuh reng mai ani enge mori hlek a om chuan kan hoi rang thei kher mai eng po lo thleng se pui ruwa tuar top chu kan tumbik lo ni na lang ma se eng em chu tok lo in chulai ngodur zol pu chu kan kalpel thei ta a